Chỉ bay ule tun chum chu kan la ti ngai lo de umai video kan on chap chuak do na uluk takin min lo thlir sak turin kan in ngen ma sa ni mizo zinga YouTube channel siam subscriber nga zual som ni kan han thlang chuaka kan han thlan chu zinga mi ni lo subscriber nga tak tak te po anom mai theya amai ro chu subscriber an nga lo lam kan tumani don lo ti kha kan soi ma sadua tun chuma hian kan rin lo de uponi mai theini heng kan an thlan chu te hian kumnga chung kumin kumsang hi le som ni pakhat jun thla atanga kumsang hi le som ni paruk jun thla thleng an din mun tur kan tar lang do na kan video ron siam tur hi adik berang kan ti haulawa mundanga changa kan lak chhon ve thawani wangin in ngai danin lo siam don point uluk ta kan ngai tu ma sak kan du ani ole mizo zinga YouTube channel siam subscriber nga tak tak bon tak tak te kumnga nuwa engen din mun don in lo thlir phot mai te hang